hemi kan kalna hmun tur hi I darkar thum tlan ania ti hianin a hmun chu kan thleng ta a hi kan thlenna tur ania a chung ber a chung kan thleng ta Oi anuam lu tuk khen ni ram ania ram hnoi private hotel ang chi khan ta bora hi motor khu amlo engma bal bal amlo kan tamo amuni mau mun la thing tlang re si ti lama hianin man lai in anyang chu a oma ta hian thing ve lu heng ho hi hetami lo lang hi min ka shelo wa rak ni min do ni ka shelo wa ma se ente ka cha ni shat ni ka ring